kum sang ni la somni panga a thlen ma chu BTS kan hmu to lo mai thei ni ole tun ma deuh khan BTS an ke dak mai thei ti video kan siam to a ti ka nge BTS hi an ke dak don ti zona hi a rita zeu zeu maya engle khole BTS hi an la ke dak vek ton ani an ke dak hun chuan anin zom khom le arinom to lo boka ole chip chiak zo kai endu chuan a video full hi lo va zong la lo va en mai ta la tuna kan video siam mekina atum bek lama kal tong o fans tan ui view ma se an ram dan na phut South Korean military anin pek ve zuai angai dona tel lo thei dan omem ome ma se chung chu kum khat kal ta video kan siam to hian kan soi chiam to tuna chuan kan soi non le khek to lo wanga an ram dan na chuan BTS hian sipaya tran lo na chan tu tran chan tha an nei lem lova ma se he rong ai to thuyangai hle thung an ram economy khoi tel thil an ni awang zok hian an ram sarkar hian special takin an tan khriat thiamna anei mai thei lo mo fans an nga ti lam kha chu engtina mani khan lova ma se BTS si military kal vekta se kumtin an ramin poisa an lak lu tur dollar billion nga lai chu atop khridon tinani billion nga chu tluk le ding on nga ani hem mai ni o chu po chu dollar in nalan zui le nga la na mai lo hem takani chu mai ni lovin BTS awang hian an rama kumtin tourist in red velan ron kal zia anga ngai ni buka chumi ringat po chu sokar sum hai do na nak thatak pakhat ani bok he thu ka kheta tong hian BTS si kangai sang ta thut mai an zai thiam wang ni lovin an mel that wang te ni lovin an fashion wang po ni chuang lovin an chung ko chu soilo an ram tan asum an siam na san zia le an thalai wal som po tling lovin an ram economy ati dang lam thei hi kangai sang viau mai ka ti an ram dana chuan South Korea ta na medal la ram ai owa medal lang chi te chutiang chu khriat thiamna an nei thuina an ni hi chu sport lam an ni lo tlata entertainer lam an nia medal chu la che lo ma se award tam tak la in South Korea chu khovel ma an pholanga sum le pai tam tak an ram an vur tela chu wangin khriat thiamna an nei ang a nei chuang lawang ti vel chu anin hnial na le an news lu tu ani ve tlat ani chuti lai chuan BTS hian fans maktaduai somli chuang nei ma se South Korea chuan aram mi te chu ang khat vekina ena du sakbik an nei lova an dan zam sa pia lama du sakbik an nei lo zialan tirnan BTS po hi army tak tak zoka an kal ngei tur ani ti chu an thutluk na ani tak zok nelani an ramin kai huena anga train le en kol zal thlap an ni lova an ram ta na kum ni tal gal do tura anin pek lo chuan aram mi an ni chunzom theidon tat lo ni tun ma in Steve Yo hian sipaya atran lo na turin ma la US ram mi le sa ni turin aplaya chumin hnu chuan Korea rama lo le tumin ma se an ram sokar chuan Korea chu lu am phal sak to lo ni ti chuan BTS member Jin chu kal ma se ber turania ti chuan pakhat te in ambo pheu nga engtika mo chuan ambo diak don ani ra lan do na lama tuma an thilo tura ngai photila ma se milak chuak tharan pian zut na khovela hian comeback ro pui tak le milar ron chuak thar zel khum le vek khop an nei theingem tin nu pui lam te ngai to chawin ma nei business lama kal an du chho tana ngem zona hi atam to lu tukani chu wangin ang ke dar hlen tong a ti chu ngai dan lian tak mai pakhat alo ni ta ma se chung zong ai chuan ke chuan BTS hi kangai sang ta viau mai ke te lul hian kan ram chu soilo ka chung kwa hi ka chok zang kha yam ti te ngai toila ka chung kwa chu soilo ke ma le ke ma po hi ka in daem nge phone thar le na tur mi lo pete ka tirang zok ngai to chiang angule thuam no sexy ngau te tuai mel deuh te khatiang ngau lam kha ani beng lova ram tan eng tiang takin ngen tho hlok chung ko tan eng tiang takin ngen tho hlok eng tiang takin nge midang tan mal som na an ni tel nge nia ei thaduak
ang le buan buan kan nu na ne lo buai su ti le ringot kan ni zok le a har thei thei chu har hun ta khop mai